เสร็จเราจะได้สิคะเสร็จเราจะem cổ tiêu hey thực sự cái đó phải nhất to tiêu thì nem to thiếu bị quay nem chưa phải đâu rồi thực sự Zohnuai ni sin sakeh ni loi mai ala saya anu la pukul tham kiri dia la pukul kiri pakla kan ni banam kau kat rosa ini tu saya tak mau makan Clear to theh in avangin to by kan book to tunai hian Bcm Zohnuai is lungleia kan oma kumina kan sia COVID-19 awaga Mizoram she imiti boy kara Hripui laiin ruai theh ani lawa chung zinga chung kara chani Pathian khawngaihna kan changa Zohnuai khotlang COVID she laka tunai kan han filin no mia ti chuan lunglei be ka
Kohhran ruai che theh te zinga kan tela vena po alom kan ti a chuan ka bula hian kan Fatu Leader te Zohnai is Kohhran Fatu Leader te an oma anih hian atang hian vuina Krismas ruai che ani buatsaih dan Hripui kan in zo dona okavela ma hian pu PC Lalbiakruala achua ani hian atang hian in tiangin nge Fatu tur duty liste an in ruat dan kan ngai thadona ni Oi Fatu tura hian nula kangwal mai ba hian pa walai deuh te kan hanin ruata chuan Krismas Fatu hian a hran hranin ai tan hran hran a awm awangin chachum te sangha boksa tiang khan awm nuala tiang a chuan kan hanin ruat dara chachuma hian mi pasari kanin ruata chuan leader pakhat kai hruaina hnuaia a awma chuan sangha hi chan lo hran ania ta hian leader pakhat tho kanin ruata sangha hi tlema o samdewa kan ngai awangin mi panga kan han ruata chuan boksa hi bika hian leader pahnih kanin da tlema hau tak ve deuh ani wang hian chumi a chuan member mi som pahnih kanin ruat bok ani chuan voksa po hian chutiang bokin leader pahnih in ruatin member som pali kanin ruata an chan vote an he deuh nan tin kan han ruat tam le dewa vokhi pahnih lai kan kala wang hian kanin ruat tam deuh bok ani chuan arsa hian leader pahnih ruat thoin mi pariat kan han in ruata member a hian chuan a hran pa in bai hi kan in charge kan da chumi a chuan nula pahnih kan da bai bi ka hian an hi a in solving tura beiseia khan ni chutiang chu khan in ruat thina chuan Krismas Fatu me sia ti han in da to pa hemi hian a ko ber chu salat te le chu sang he che nula na ang bi kha chu ho chu ten tel veka leader pahnih kai hruaina hnuai a hian ti hian zawai member som pasari an ni hian thil chu sang a me che nang chi ni beram chu khatiang ho kha an Hripui vek mai ni an ko ta en kim kan da ni kha kan in ruat dan Fatu lama kan in ruat dan chu ani Ông mai chuan ta ding lama hian ka buatsaih rombol tu Lalthlangliana achua ani te atang hian tu Krismas ruai atan hian sa engtiangin nge an siam dan kezi engza nge anti ralti te etuna boksa te po kha inhoi lama khanin lo san ba helai ruaithehna ta kan e ban tu kan te me do mi osamin khang te po kha Kohhran Hripui ten in sila ma te po kha an ron lei ne wa ve chu ma mi te ta Kohhran Hripui te ta te kha kan lei he khang te po kha mi ta tu ro nia kha avoksa bi kha han su su dai la vokha in di sin ni panga le ni tum ang ve do kha an han khong khuwa kha kan Kohhran member hi mi zar sum mi janga sum par kan ni chung chuan kan zolo de banga ti wa han kezi som ver bor kha kan tiral ani chuan tuna kon belu tur ka ne ku avuk sabi da kon kezi za som thule ti ver bor tura kan ngaya na che kha ka sui theihloh wa chuan chung ba ka chuan bong sa kha kezi som ma chung ne kha kan le ya chu nia amani jan ma pakhan an tha chirin ka binga chung ba ka chuan ar khu hei hun san mi ka na khoma wa khan an da khu adi training ke hian ka tha che lo nai ama ro ke ji som li le ti fe chung ni tu ra ma ke som ma chu du emo ka tia chung te le sa kha ana siam ani a chung chu hei an Kohhran member china ka soin thani sanga som por tania eng jing he pon lama pang chuak le jirna wang te na thona wang te helai hun mang theihloh kha ma sa ka no ma kanan beiseia chun mi sanga borwell ki chuan ruai the tura kai beiseia chu mi ang ve tu chun ai ko se chu mi a kha ba khan ni hei bai tu te an tram kha tiang te le ani nya kha a omani tin nia sangha hi
riết tiền hal ang renga chân chữ sáng hi hình sang chỉ nghe tụi này làm gì gặp cả chiang thì đâu à là tụi hi asan đều anh đi vào khai chú hắn khá khá phúc cả suy thì đâu à ba cái chú khá cả suy đều khai được mày chuan ka dinglam pampi ave radam pula Zosangliana oma huna nera chang hianin counter an siamda counter in sange in Krismas ruai chena hian siamani a entiani an khardan ti te pokha han soival se ke mp ku phalam khatia kha nghe trong tập chúng ta cho cái Kohhran member tam kan wa yang ro han kan siama kum upalam kum som chin nam tan counter khat kan ro mana chuan ano pui Kohhran ano tan counter li kan ro man le a tin ano panglam pi ken pi chin am tan ham counter khat kan ro man le oka chu tiang chu counter lama pi mu chin
Rồi gắn nó thì cô ho là cũng rồi không? Cái đồ thế là luôn, rồi các bạn bỏ ngay rồi hay là lái xe đâu ấy? Xuống cái này rất đẹp, cần xem huân han cần đâu các xem phải lầu quá như là thì các bạn nhìn về cái này cái này ấy. Xe thì các bạn xin tôn tôn hạ thang thì nói tụi mình đó là gì? Các bạn nhìn thấy gì? Đó là gì? Anh đây phải là xe thì các bạn cái này. Video yang to itu video apa yang to? Đâm chung lung khăm bồi để tê cái tổ sang in cái lô chào tri mà sẽ lô min cái khát lệ tri và tên anh đang dâu lâu anh nhớ để là chú bê ram phú nè nè na anh lâu in quang ta e nắm tin chích tin tê lô min ao xe ngay ru và nít lang ao Yang kumin sang hisam hile pakhat Krismas ruai Bcm Zohnuai East Kohhran antria Fatu Managers te antua kavela mami hi rombol tu Lallawmkima ania anih ne chang han kumin an ruai che na atana sale thai ilo an lak lu dan an le khom dan kan do na ni te ro kha I kan ngai thado na ni ole amasain Bcm Zohnuai East Kohhran Hripui zong te kanal pa isu Krista migin chibai kabu du chewa
tin Krismas ruai kan theh theihna tura hun tha min petu kan Pathian chunga lom thu ka soin amal somna min dam tira wangin aming chu fakin om se ti hi ka soi masadua ti chuan hei kum sang hi le som le pakua sang hi le som hia kan theh theihlowa ti chuan kumina hian hri te alo kiam dewa wangin ruai hi the nge tumin Kohhran in ma ala a ain buatsaih na sa em ani chulai kara chuan ruaitheh don nai vai to taka khan sarkar lam ho tu te tangin lekha kan hmu a Kohhran in ngai poimo khop maya khawngaihna na lekha akha amai ro chu ruaitheh tu hian enge mo chen ma lo lak to le thil tam tak lo dap khom to ani avangin khang kha han kan sel le hlei theihloh thil atam em maya tin chumi ba ka chuan kan veng din hun kan thira COVID-19 positive kan om lo lai kan negative fek lai te ani avangin sarkar min ngen na za tak le ngai pui mo tak chung si in kan veng din mun a free lai tak ani pa nen ruaitheh kan kaltlang pui ani a hemi chungchanga po hian sarkar thu kan za lo wang sim ani lo ani ti kha min siat pui turin mi pui te po kan nen mi ta sela tin kumin hi kumdang zong ain Bcm Zohnuai East big Pathian record kan siam zel ni in ka hria chu hantar lan kan dua Krismas tuk in khoma khan Kohhran member zanga le somruk don borvela khanin in khom kha zali le somthum le panga kan chuang tat ani chungte ngai tua chuan ruaitheh po hi kan tam hle don ni in kan ngaya chu tiang ani theina tur chuan niang mar taka ruai kan theina tur khan Kohhran point sum le pai tam tak he Krismas ruaithehna hian alo buatsaih lok ani chumi en kol tur le atul mamo dap tura ruat ve mai kha kan nia ti fel lo le ti dik lo le fam kim lo chu tam taka omang ti karinga maro chu heng zonga hian manager le Fatu Leaders te thoho na awanga kan lotin thei hi alo mom ka ti ema ka manager pui te le Fatu Leaders te chunga po lom thu kan soi du bok ani chu tiang chuan atoi zongin han soita ila ruaithehna ta na ne kan in buatsaih na tlang pui chomhe kan leidana hi report han pekha atulin ka hria hei vok hi inchi somni chuang dai mai kha patni kan lei ani chu voka chuan pumlian tak patni kha kan lei a puti Lalthlanmawia vok nge mai tual chung vok kan le ani tin bongsa a hianin keji somnga kan lei boka hepo hi veng chunga mi thoka ani a tin sangha hi ke pali nei sa theihloh te tan le ke mani upalam pangte e tan khan keji som kan lei boka tin chumi ba ka chuan arsa hi kan lei boka arsa hi keji som li chuang kan lei bok ane tin khang ba ka khanin sa khati khan kan chu thiam mai ka ringa sa po ran lukim deuh thoin he Krismas a hian kan talve tlatani ti kha kan soitel dua heng ba ka hian Kohhran a in hong boka bai tui nai taksiam ani theina turin bai asiam tur bol vo sang antinan bok bon samchok marcha pui be pui thlengin kan le ani kha po khan enge mozat sum kha kan senga tin khang ba ka khan hei salathi lo theihloh tel khan ya henga te po ji glum tomato carrot tania thlengin kha salata abe bo ma kha chu kan leikin bok in ka hria a khang te kan report a tin hei kumdanga po kan lo ti to thinangin an thur tui te kan siama tin dal po kan chhum hang poka tin alu bai vok lu bai thleng khan kan siam ani heng te wang hen kan chom he hi chi kualai mai kumin Krismas ruai a hen kan mangani chu aro pui ga ti khop mai a heng zong a hi Kohhran tho ho na that zia he Krismas ruai ta na kan sum pai tho te ani na tur taka kan mang ni point ka hria lomom ka ti em ani ti kha kan soitel du a ti chuan Krismas ruaitheh member zata hi chu helai ka manager puiten chiang kuang zokin andon pe thei dura ngai ta ila engpo ni sila he ruaya hian mi zarup chuang ei tur buatsaih ani ti kha kemalama tang chuan report kan pek thei ni ta sela heng zong alotin amin mu tir tu Pathian hena lom thu kan soitel bok ani kalome alom omhlen nei chon kabula hian PC Lalbiakruala achua ani hena tang han vo ina hian Bcm Zohnuai is Kohhran tang hianin ruai mi engza din nge che thei
counter khat panga te ro pa bi arin sa kan siam kha ti por kha por te ha min han tek sak le ta la ti ro counter panga kan siama tiang chuanin hei bo in hi kan wan nei ema Pathian mal som na kan donga ruaitheh zong hi mi zanga le somli le pahni kan ni a Kohhran member zat chu khawngaihna pui khan aran sei to a katang chuan ruaitheh lo kha len te kan oma i Pathian mal som ni kan dong ta nin ka hria a in chu ba ka chuan khua a veng chung omte hei kumina Krismas helaya min man puya lom ne in ka hria a in chuanin ruaitheh zat po ha zali le zanga le somli le pahni kan ni ti kha kan report thei chuni se kalona alom le mai chuan kan ding lam tia bera yan dong bol tu PC Zosangliana oma ani hian atang hianin kumin sang ni somhi pakhat Bcm Zohnuai is Kohhran Krismas ruai chung changa hianin seidu tam tak nei garinga chung zinga angai poimo zualte soina kun kan ke dawana ni ole hello me hey Bcm Zohnuai is na ruai kan han che ngot mai hi kan ru tak hianin kan lom tlangin ka sia ni kumla mate na tin kan ai sa te khan ruai kan che theihloh inform tak ni po ni kumle kumina kan nei hei theihloh chu ti rual chuan Kohhran ruai che adu em rual khan kan ngai thak tong khan sarkar SOP te shareng chung khanin ruai che ka kan han tin zone ve ngota amaro chu kan din hun thir khanin achangin zuam ominan langa changin kan han hlau thong le dewa tu tianga kan kara chuan hianin Pathian khawngaihna zara him takin ruai hi kan han che ta atira tak chuan ruai che hi kan tam lovang hi tiang kara chuan ruai che ngam te pu hi kan don em ni kan tlem ti wanga ti kan ngai to na te pu omani amaro chu hei kan han che Pathian khawngaihna kan changa member zong deuh thaw hi kan the ani bera ya the lo hi chu enge niang dam lo tak le mani in lumpo chu sang hei theihloh te zinna wang te le thil enge mohor sana bik taka wanga ruai ron til hei theihloh chauka an ni in alanga hetiang anga rotin taka ruai kan han the te hi kan lom ve ema in ko sang khoi tu te an in honga hei le ina po hei ba kan hiang na chuan ti ngai na ombik chung lowanga ti tur khopian kumina hianin le in po hian kan hiang nar ve in kan sia kan lom hlea Kohhran Hripui te beiseia na te po hi ruai hi ani ve in kan sia Pathian khawngaihna zara heti anga tu taka Kohhranina ruai kan han che te hi kan lom em ani kha ka han soi te chu ni mai te se ole khati zong kha kumin sang hi somni le pakhat December ni somni pasari tho chen nia Bcm Zohnuai is lunglei Kohhranina Krismas ruai han siam chung changa report toi kan ngai thak thei te chuan nia thir tu Kohhran ni puite in safai chunga lom thu kan soye